Hello, welcome back to our channel. Voinia chuan Sapthei na Changkha nen kan bayang a taste hi sachek bai ne nei nang em ani. Heng ho hi kan pol tur te an ni. Kan Sapthei na bai chu kan lo siam zo to a atui hi indu chuan nang ni chuan in pol tlem theya amai ro chu atui kan ti lai berania hei sachek satel lawa kan sachek ve angani ta age ni chu kan siam de ureng me ni tui kan tia chuan kan lo khor chuak chinang tu na chuan
heti zong hi voinia kan Sapthei hnah bai siam thei chu lo ni ta a lo siam ve chin ula comments lama te tuin ti le ti lo te in ron soi don nia kan channel te min lo thlir sak china kan lom em em ani bye bye vek ule